he movie hi tleirol pakhat le a unau pahlui inkara inhmel duna lo piang chanchin ani a clueless ani Alicia Silverstone chan ani en kum sangkhat jakwa somkwa panga a ti chua ani ole ama sign like khan milo me sakle ula ti chuan minla subscribe lo khan milo subscribe le don nia a movie in tran na chuan nula mel thatak mai clear lo langa anu in aboral san to awangin apa ne nan cheng dunani apa hi ukil ani a clear hne na chuan a unau pahlui anu pui fabik in aron fin tur thuwa shila chu thuwa hriat chuan clear po a hnual roi mai school of thlen chuan zirlai mi pa ho chuan an lo be sap sap hloma ma se clear chuan an school a zirlai mi pa ho chu engte wala angai hlom lo ani clear te class a chuan USA in Haiti refugee te an lo pom hi a thange thalo ti thupui mangin debate an neya clear in a soi zo chuan a classmate te chuan kut an lo beng durdura ma se zirtir tu in an test result aron sem chuan si a mu phatro kani apa in a grade a mu huna chuan a lo haule ang ti a hlau hle bok in awa thlen chuan a unau pahlui Josh chu a lo thleng to a reife anin kom hnu chuan zanria an ki lain apa chuan an test result chu a zo tangeya clear chuan ala chua lo thua lo changin an zirtir tu hne na a chua hun tur zo atum thuina lo changa adem om shan lo we test ni kho emo exam ni kho po ati chepol ni chuan ani po ati cheve tho ti tur anei lo te po ani ma na atu ka chuan a thian nu dioni nen chuan mak mu tam theidan tur an ngai tu ta ani clear chuan an zirtir tu mak ren deuh pahni sar hole miss gi site chu in ngai zon tir theidan tur an ngai tu ta a clear puina a anin ngai zon zui tak awang chuan clear chunga chuan an lom hle a mak po an pe thata dewani ni khat chu an skula chuan zirlai thar pakhat tai a local ve a clear le dioni tenen an pathum chuan anin kom ve ta ani tai chu zirlai tlangwal pakhat Travis an aron bem chuan ani po chuan alo yai bik lowa ma se clear chuan tai chu zelian Travis chu mi thatak ani lo thu chu a hrilta ani atu ka chuan tai chu clear te na exor lak paina valenga chuta chuan clear chuan nom chen na tan chowa ngai zong der tu laka in thiar film turin lo hril le a tai ho nu chuan Josh chu lo kalin clear chuan mi pani khwalo pakhat lak ata tai a chan him thua lo hrila ma se Josh chuan anga even lo zong tak alo ni thung zan lama chuan party na an kal howa party na telve Elton chu tai chuan angai zong le ta hle maya ma se Elton ero chuan tai ai chuan clear chu adu zok thung party zo nu chuan Elton chuan clear chu a thla hoa an ho konga chuan clear du thu hril le aron kis arwal tamaya clear chuan du lovin lungoi lo takin kar chu a chua san ta dai mai ani clear chu ama chawin kholaya chuan a omta a chuta mi pakhat hian silaya ron tinin a pars le a mobile phone chu a chu sakta deya clear tingai na shelo chuan PCO tangin Josh chu a kol ta ringot mai ani Josh po chu clear in aron biak nu chuan va hroi tumina kalta a atu ka chuan zirlai pakhat in channel thei tak mai Christiana a hmu chuan clear chuan adu zong tak a hmuta a in ngaya Christiana po chuan clear hoi her chu lo hre thiamin party na kalpuya asom ta ani party na kaltuma clear in siam zo lo chukla chu Josh chuan mit tlalo le ken alo thlira chuta tang chuan alaka aunau paril ruput mang omang chu a hre thiam ve ta ani ma se Christiana chu alo thlenta ka wangin party na lam chu an pan ta a
Josh po chuan party na hmun chu apan ve ta ngal ani Claire le Christina te an lam lai chuan Tai le Josh te po an lo thleng ve a Tai le Josh lam dun po chu Claire chuan aron hmuwa atu ka chuan Claire pa chu an hnalam thila ajin chuadona wangin Claire chuan Christina chu an ina leng turin avasoma midang om ve anom lo wangin Claire chuan kap kalak nge atum ru hle Christina po chu lo thlengin atira chuan movie an en ma sapota chuta Claire chuan athiamang tok chuan an in tiit om vela ma se Christina chuan meichia ne na in chuk to ai chuan movie an chu alo thlang jok si ato pa phei chuan Claire om dan vel chu ningin a ho santa dei maya Claire be seina chu boruaka atham lalta ani atu ka chuan Claire chuan a thian te hne na chuan zan liam ta thil thleng chu a hrila Mureya chu zaem emanui chungin a thlem thluk tumber kher chu toya ni thua soita ani an ti ti a tuilu duka wangin kar chu an thunun zolo lek lek boka doni in kar a thunun le hnu chuan alum nan Murey nen chuan anin kista a thian te in ki sa hmu hnu phei chuan Claire chuan bel panei ve ngei chu tula ti ta hle mai ani atu ka chuan Tai chu Claire te in aron lengin Josh ti pui turin aron soma Claire chuan Tai chu Josh nen chuan anin mil arin lo thuina lo changa Tai lungoi lo chuan Claire chu driving test paltlang zolo Virgin le ngal tin adeu sota ani atu ka chuan Claire chu in ngai tuanon le in engwangin nge Tai le Josh te chu in koptura adu lo ti te chu angai tu a chuta Josh chu ama tan adu deuh ti a hreta ani tlaya chuan Josh nen chuan an thu duna ma se Claire chu azam chena sa hle Josh ne na chuan adu thu chu a hril ngam si lo Josh po chuan adu ve thawa ma se a soi chuang ngam bik chung lo ni khat chu apa thu buai chai tur file vel an chin fel puina Claire chuan ti swalpal anei ta hlo maya apa assistant chuan Claire chu hawin musit tak mai an khum ta Claire lung oilo chu akal ta dei mai ani ma se Josh chuan voum zuin awatlema chuta tang chuan an panhi chuan in pole zualin anin polu tuk chu Josh chuan Claire tak sa chung thleng chuan alu chilta ani an zirtir tu panhi sarhol le miss gis te po chu Claire to rem azara anin nei veta anin nei na chuan zirlai zong zong somin Tai le Travis po in holo takin an thu duna Claire le Josh po chu in chuks dunin midang te hriata chuan anin puang veta ani Monu in pangpar avor chu tu takin lo dongang mo